Awle hei tunah chuan butternut squash kan lo la dawn ang a, butternut squash hi hei tunah a kung in a thih san tawh a, hetlai hi a kung awmna chu ni ta a, amah hian amah kung hi ama kung hian a ro san avangin tihian an hmin tawh a ni, a lak thei tawh a, chu chu ih a ching ve duh te kan awm takin in lo tangkai pui ngei ka beisei. Awle hei kan hmuh ang hianin butternut squash hi lei a kan hmuh ang khan kan la dawn a, bawihte lo chhuk ta che aw butternut squash kan la ang aw umm fel em mai butternut squash chanchin te kan sawi ngei lo ngaithla ve dawn nia aw hetah kal rawh le umm fel em mai tah khan chhuk rawh le aw. Chuanin chu butternut squash hi winter butternut squash an han ti deuh kher a a chhan chu a kawr hi a sak vang a nia. A hmin leh hmin loh hriat nan chuan hei hetlai hnuai hi a ro tur hemi kuh hemi a hnun hi maw a hnun hi a ro tawh avangin leh tian han sik ila hei tin a lut thei tawh lo ni chu chu butternut squash hmin leh hmin loh hriat na a ni ta a hei tunah tikhan hei a chang tha ta em em mai ni tin kan han tih pawn engmah lut tawh lo ta chuan butternut squash hi Mizoramah chuan a la common lo em em tih ka hria a tunah hian chuan ka hre tawh lo mahse. Kan hun lai ve ang, kan vang lai kha chuanin butternut squash hi ka hmu ngai miah lo a keimah chuan. Mahse a lo awm ve ngei pawh chu ka ring tho a. Aia ka chin hi ka chin vawi khat na nia kei pawn. Chuanin hei a kung hian a rawp san tawh a ni hei an chang vek tawh a. Mahni khan ka va sik chhin a, engmah hian la lak vak thei lo ta. Mahse tunah chuanin rei lo te ah hei sik leh sa in a lo ti hmin ta a ni. Tihian. Butternut squash that ve na chu mai ang deuh a ni ta, a tui dan pawh hi mai ang deuh a thlum deuh suk ta, a tlangpui thu in ih an roast a hei vegetables dang nen chi hrang hrang nen te carrot tih te maw carrot tih te potato alu kan tih ang chi te nen te oven ah te khan an chan pawlh a an oven ah oil an lei a kha an roast mai thin ni chuan a hlang pawhin a thei a. Soup ah te pawh an siam a, ram thenkhatah phei chuan hei Australia, New Zealand tih lamah phei chuan pie ah te an siam ta tikhan. A that ve lenna chu mai ang deuh thovin a vawn that chhung pawh kha rei a, hei chu hei a lo tla tawp tawh kuang a ro lutuk a, mai ang deuh hlek khanin ih eng nge a vawn that ve reng thei nih chu rei tak kha thla khat atanga thla thum inkar te hi tha thei em tia chu chu kan dah dan a zirin mai te pawh a ni tho a, hmun vawt leh hul tha maw. Cool and cold place an tih deuh kher thin hi khatiangah khanin hmun hmun hnawng lovah dah that tur ni. E a kuang atangin an tla tawp tawp tawh an ready tawh hle mai hei. Then hi lian deuh a then hi teh deuh a. Chuanin hetlam mi hi kan lang a. Chutiang chu ni a a chin dan leh enkawl dan hi a hran pah awm lo lutuk a. Ahh mai ang kha a ni mai a an zam a an to a an hnah pawh hi mai hnah nen a inang khawp mai a. Chuan mai hnah ang tak tak hianin a hnah te hian awm ve a, a hnah kha chu nei thei loh thung a, ei thei lo ti mai la ka la ei chhin lo a, thei lo turah ka ngai ve tawp a, chutiang vel chu a ni ta. Hei heng lai hi thian han then faina hun reng reng hi awm lo, rei lo viau nang chu. Ti ngai miah lo a kan ti fai lawk ang a ta deuh tak tak mai teh u. E pakhat te pawh kan rek chhuak nawlh luam hei. Um ei rawn zam bawk kan chhang chhe ve khawp mai helai hnai chu maw helai bawr chu Amos-a hian a ngaih thei tawh lo lutuk a a seng tikhan remna tur khua kaw deuh dawn e. Helai hmun kha ih zucchini leh butternut squash hnah vel a buk vek thin kha ania hei tun chuan an zo tawh than a zucchini pawh kung hnih chu la nung ve tawk tawk a tunah Orpington ten nuam an ti tawh lutuk a hei an tal vel a nih hi ka tal tir vel mai mai hre engmah to tawh chuang lo va ih an hlimna kha a ni ve sia maw Orpington hi te ho. Chuanin chu hei an hmin tha em em ta a ni. Chuan a hmin vak lo awm ang hi chu dah rei theih dawn lo vangin a kungin a peih loh san tawh avangin a kung a tar tawh avangin kan siam hmasa ang a, siam hmasak zel tur a nia a chang vak lo hi chu a chang tha tha hi dah that thung theih ta chuanin. Tikhan lo awm ve thip thep se. Dang pawh lo la awm tlat. An mahni hi a then hi chu an la no deuh mah mah a an no dan hi hei a kung chu a kung nen hian inzawm nan la nei tlat a ka la ngam dawn mawni le mahse la mai teh ang siam hmasa kah nei ta mai ila a kung pawh hi chuti teh ual a ni tawh lo tlat heng hi kan siam hmasa ang a. Hmanah khan pakhat ka la tawh a, chu chu kan ei tawh a, a bak zawng hi kung khat atanga kan thar a ni. Kung hnih phei chu han ching thei la, bul hnih phei chu bul khat atanga kan thar ka tihna a nia. Bul hnih phei chu han ching thei la chuanin hei aia let tam kha kan thar thei dawn tihna a ni ta. Leh zucchini nen te ka tihpawlh nuai ta, hei kum khatna a nih vangin ka la hre vak lo ta, keipawhin tian ka inzir ve zel chu a ni ta. Sawm, vawiinah sawm. Thum kan la a, hmana ka lak tawh nen 14 chu rah ve nih chu. Hei zucchini hi la rang em aw. Helam zucchini hi kan check ve leh chin. Hetlai pawh hi a la par a, a par chu umm hei te an it awm ve lutuk asin. Hei a chang leh chang lo hriatna chu ti hian han sikil a, hei tin hi lut han sikil a ti hian. Tin hin lut lo reng reng a ni. Kha han sik han sik vak pawh khan han sih vak pawh khan tin khan lut reng reng lo ta hei maw chuan heng hi chu an no avang khan hei khu kan sik pilh mai ta heng te pawh chang chang tha tin a lut lo heng hemi pathum pali hi hemi pali hi awi a kan siam hmasa anga duh leh chuan a bak hi chu nakin winter atan kan dah tha kan dah tha ve thei dawn a ni awle kha kha vawiin a butter butternut squash awi kan tih thlak chu e khai a chhar a va har ve. Butternut squash kan kan thar chu ni ta a, enkawl dan hran pah hi a awm vak lo a. Thil harsa a awm lo va, mai chin a chin ve tawp a, ih a rah pawh kha mai ang a rah tir kha a ni mai a, a zamna te pawh hi siam ila that zawk ka ring a, mahse kumin chu hei ka vawi khatna a nih vangin ka experiment na angah keipawn ka inngai ka inzir nan maw chuvang chuanin. Nakumah chuanin duh leh zamna te kan siam ve tawng a, a rah uai ṭhiah ṭhiah a inkhai hianin thil reh reh chu rah ṭha duh zawkin ka hria a. Chuanin tihianin a lawmawm khawp mai kumin a lo thar ve hrim hrim hi. Tian thla thum vel kan dah chang a, kan inhnuaiah khutah thim leh vawt laiah ka zuk dah dawn a ni. Eng pawh ni se ka lawm hle mai hei butternut squash kan thar ho va, a ching ve duh tan chuan Amazon ah pawh chi a chi hi chah tur a awm ka ring a, kan ramah te lo la common vak lo pawhin ka lawm lutuk e in za vaiin i hman nuam muttui mang tha leh vek ule.